Zanina kan thupui tur hi chhungkua kan dam tlang em tih a ni. Chhungkua kan dam tlang em? Pathian thu ngaithla ang u. Psalm 27 na chang khat thu ngaithla hmasa ila. Lalpa min a sak loh chuan a satute chuan an thawk rim thawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtu chu a meng thawn mai a ni. Luka bung 24 chang 70 chauh hi kan chhiar a ni. Luka bung 24 chang 70 Tin, an hnenah, Kal pa in sawi tum kha eng thu nge ni? a ti a. Tin, ngui takin an ding ta a. Pathian leh Thuthianghlim mal min sawm sa tawh se. Amen. Pathian mah punin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, zanin ei thuchah kan sawi tur chhungkua kan dam tlangin tih thupui kan sawi tur hi khawngaih takin min tihnun sak la, mal min sawm sak ang che. Lalpa Isua Krista hmangin kan dil e. Amen. Chhungkaw awmzia sawifiah ka tum tawh lo va, chhungkua chu kan hre vek a, chhungkua nih hian a chiang em em a. Chhungkaw nih phung erawh chu zir fe ngai hi a ni a. Ka ngaihtuah ve thin a, chhungkua hi a awm a, chhungkua hi a chhunga cheng te hian kan kil vek a ni. Chhungkua hi a chhunga cheng ten kan kil vek a, a then chuan a lai lum atangin an kil a, a lai lumah an awm a, a then erawh chu a ko tlangah an awm thung a. A lai luma awm te hi a rorel khawl kan tih te kha an ni a, a tlang, a ko tlanga awm te hi A rorel khawl tena an rel dan anga kal ho kha an ni a. Hei nupui zawn dan, pasal zawn dan kan sawi anga nula ina pasal zawn dan tha ber ni a ka hriat kan sawi anga tlangval tan pawh pasal tha nih theih dan. Chhungkua a a lai luma awm te hi pasal atan chuan an tha ber. Mipa in hmeichhia nupuiah va nei se chu hmeichhia chu a rawn lawi a, a pasal awmna naah hian hmeichhia hi rawn awm mai a ni. A lai luma awm a neih chuan a lai lumah a va fu chat a, a rorel khawlah khan a tel zui ve mai a. A ko tlanga awm pasala a va neih chuan kha hmeichhia kha a chhungkaw lai lumah khan a lut ve thei lo reng reng. A chhan chu a pasal kha a ko tlangah a awm tlat vang a ni. Chuvang chuan a lai luma awm te hi an tha a. Hei mipa pahnih awm se unau entirna a naupang zawk hi a lai luma awm ni se, a upa zawk hi a ko tlanga awm. A la a ko tlanga awm te tlangpui thuin zu in zeuh zeuh in thei a. Chung kaw ti ti a tel vak ngai lo, leng chhuak a rawn hawng a, a chhungkaw thu haw lam hre em em lo ho hi a ko tlang a awm chu ni a. A tlangpuiin nupui pawn hmu thei phian thung a. A ko tlang a awmin nupui an nei a, a nupui chu a rawn lawi a, a ko tlangah a rawn awm ve a. Faten an nei a. An fate avangin chhungkaw lailumah khan an nu leh pa ten an pawt bet ve tang tang a, mahse an pa kha a ko tlang a awm tlat avangin chhungkaw chhungkua ah khan a rawn lut ngei thei lo va. Fate han nei zel a, tawpah unau mipa naupang zawk a lailum a awm khan nupui. an nei ve leh a. An ei nei chiah a, kha mo thar lam kha an pa kha a lai luma a awm tlat avangin a lai lumah a rawn awm nghal a. Kar lova chhungkaw roreltu ah khan a tel ta nghal a. Mo junior zawk kha a rorel khawl ah a tang ta tlat. Mo senior zawk kha senior hle mahse a kang lang tlat. Ngati nge an pa kha a ko tlang ah a awm tlat vang a ni. Tichuan hun a lo kal a, a mo senior zawk lal lo zawk a lang lang ta kha chu lungawi lohna a rawn awm ta, a lungawi lo chho a, vui leh vaina a lo piang chho a, tichuan in dan a lo ngai ta a. An han in dang ta a, a ko tlang a awm unau upa zawk khan an in dang ta rap a. Mahse, mang an thlak ber mai chu a ko tlanga awm laklawh tawh hi chu in dang mahse ama inchhungah khan a ko tlanga va awm tho chu chu a ni. Mipa tam tak kan awmna chu a ko tlangah kan awm tam lutuk hi a buaithlak a ni. Chuvang chuan A ko tlang awm te hi chu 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 ti rawh tih chuan an ti ve mai. Gas lak tur pu tawrh a ta enge ka tih leh an tih khan ngaihtuah chuang lo a, chu chu tih tur an tih chuan an an ti ve zel. A lai lung awm te erawh chuan chhungkaw ro an rel a, chhungkaw haw lam leh thu haw lam leh kal lam an hria a, chu chu a pawimawhna a ni. Kan chhungkaw nun hi a hrisel em? Tunlai Mizo chhungkua a ngaihmawh awm em em a ka hriat chu chhungkaw sitting room nun la che lutuk hi a ni. Sitting room nun hi a keh che mek. Hei kan insak dan in kan en ila choka nat tawkin kan siam a, choka Dawtah sitting room, sitting room hi room hnim kan then a tlangpuiin a nei duh deuh chuan TV awmna lam leh sofa set awmna lam hi sofa set sitting room te hi kiang deuh a Maharaja sofa te kan han dah ut ut a tu vat mah leng chu kan thut chuang leng hlei lo va kar khatah vawikhat kan mawfai leuh leuh a hetah TV awmna bul a thing thutthleng awmna a ka inhnawh tut a. Chuta kan inhnawh tut chung pawh chuan kan titi ngai lem tawh lo tunlai chhungkua hi. Kan titi ngai bawk tawh lo. A chhan chu phone a lo awm a. Sitting room ah awm khawm vek mai ila sut a mi kha kan kawm ve a, keimahni ho kan inkawm hman tawh lo. In thalai tam tak phei chu sitting room nun hi kan nei khawp lo. Room atangin choka, choka atangin room ah, room atangin pawn ah, pawn atangin room ah, room atangin choka, sitting room hi kan kal kan char char a, sitting room sitting room nun hi a bo ta a ni. Inkawm hona, inngaihsakna, kha chhungkaw nun lai tak kha a bo nasa ta hle mai. Unau zingah Sitting room nun nei tha apiang an puitling. Unau zingah sitting room a hun hmang tam apiang hi lehkha thiam pawh ni se, thiam lo pawh ni se an lak tlak bik. Sumdawng tur pawn an tha bik. Sitting room nun hmang tam hi. Tleirawl te kha kan chah duh chu sitting room nun hi i hmang tha u. Kan fate pawh sitting room ah kan ko let leh lai. Mobile phone an khawih lova kan titi ho na hun kan siam leh a ngai ta a ni. Sitting room nun nei lo chu an lak tlak vak lo, an biak tlak vak miah lo. Kawtah hian balu leh cement te hi an lo let ta sela Sitting room nun nei tha lo chu hei eng tur nge tih ila hre lo a pan hria an ti mai. Chhungkaw ro kha an hre ve tha lo. Sitting room nun nei tha chuan chumi tur chuan a pa in chu chu siam ang a ti a, chu chu kan siam dawn a an ti mai. Sitting room nun nei tha te hi an biak tlak a, school leh university leh college a an zir ve loh education tha lutuk hi sitting room ah an zir bik a ni. Chuvangin. Mi biak biak dan te, dawnsawn dan te hi sitting room a zir chi a ni. Chuvang chuan sitting room a awm tam te kha a tlangpuiah chuan chhungkaw lai luma awm an ni a. Chutiang chhungkaw lai luma awm te chu chhungkua din chungchangah pawh an hlawhtling bik a ni. Chhungkaw nun lairil hre phak miah lova seilian te hi sitting room a awm ngai lo te an ni. Chuvang chuan chhungkaw nun hrisel kan nei a ngai a, Zainah hian nu leh pa pawh kan that a ngai. Pakhatna chuan nu leh pa zah. Thalaite hian nu leh pa hi duhthu sang ila tuna mi theuh hi chu kan sang pawh ka ring vak lo. A hmasa bera kan sang tur chu hausa deuh kan sang phawt ang a, fel deuh kan ti leh ngawt ang a. Chuan kan sang leh tur chu zaidam deuh a tha hlir kan ti a. Tin nu leh pa pawh hian fate hi duhthu sam dawn ta se, hmel tha deuh, lehkha thiam deuh, fel deuh, deuh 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 hlir kha an sam ang a. Mahse chutiang ang ni lovin kan awm khawm ta rui rui mai ni. Duhthusam bik kan duhthusam chhuah ni miah lo kha kan chhungkua kan khawsa ho ta. Chhungkua hi i duhthlan a ni lo va. I duhthlan ni si lo nga tinge chhungkua i nei? Pathian pek che maw? Pathian min pek a ni a. Pathianin min dinsak a ni a. Zainah hian ka sawi uar duh ber chu tunlai thalai nu leh pa zah vak lo tam ta lutuk hi a ni. Nu leh pa laka luhlul Ti khawk khawk kan tam ta lutuk. Rawngbawltu zingah pawh ni tho, nu leh pa nam nul, an hlutna leh an zawnna, an thu ngaihchana zah tur a nihna hre mang lo an tam ta. Kum 2014 khan Khawvel hnam chi hrang hrang hi chu ka mikhual kim deuh vekin ka hria. Sap kan tih heng Chinese, Singapore atang te, Philippines, Thailand, Germany, US, khum sap ram lo zawng zawng khu chu ka mikhual kim deuh mai chan chu mi 90 bawr vel Indawt sakin Kolkata kan awm lai leh kan inkual a, chung an rawn kal team team in an rawn kal a, kan in kan in ai an rawn thleng thin a. Zanah an rawn kal apiang hian cultural night hi ka lo huaihawt thin a, chutah chuan duh duh kan inzawt tawn thin a, chuta ka zawh ngei ngei pakhat chu in hnamah hian hmanlai atang pawhin vawiin thlengin Mite tih dan ni vak lo, danglam te unique practice in nei han sawi teh u ka ti thin a. Thil ti hrang hrang an sawi thin a, then chu ni zathlak deuh deuh te. Chung zinga ka zawh pakhat chu nu leh pa thu awi lo hi in hnam in sawi danin engtin nge in tih tih hi ka zawh thin. A tlangpuia Ka lak khawm theih ah chuan nu leh pa thuawi lo hi a then chuan an dam rei lo, an tluang ngai lo, malsawmna an dawng thei lo. Khatiang lam hlir khan min chhang vek a. Chuvangin Mizo chauh pawh a ni lo va, Khawvel hian nu leh pa thu awih lo hi malsawmna dawn tur hian a ngai lo reng reng. A chhan chu an dawn ngai lo vang a ni. Chuvangin nu leh pa za leh duat tu hi ma Pathian malsawmna dawnna kawng a ni a. Nu leh pa duat lo chu hun a kal a kal a kal a kal a, an fate pawn an rawn duat bik lo. Nu leh pa chawm duh lo i hria em? Chutiang mi chu nu leh pa chawm duh lo hi hun a kal a kal a kal a kal a, an fate pawn. pawn an rawn chawm duh bik ngai vak lo. Nu leh pa laka ti khaw khaw zahna nei lo te hi Pathian malsawmna an dawng bak ngai lo. Leilung dan. Nu leh pa duattu chu an fate pawn an rawn duat mai. Nu leh pa duattu nih hi hamthatna a ni. Chhungkua pawh nu leh pa dawmhlumtu duat taka dawmhlumtu hi malsawmna in a hur lo in hre ngai. Mak lutuk. Leilung dan pakhat a awm a, psychological takin. Mahni pasala nu pawh, mahni pasala nu leh pa rem thei reng reng lo mo te hian hun a kal a kal a kal a, an mahni rem thei reng reng lo mo an nei duh tawh. Chuvangin kan chungah bawk hian a lo let leh thin. Nu leh pa duat la, zah la, enkawl tha la, Pathianin malsawmna in a hmuh em em ang che. Tin, kan fa leh kan tu leh fate pawn min rawn duat ve mai a. Tunlai khawvela kan harsatna pakhat chu nu leh pa namnulna, nu leh pa ngaihsan lohna, nu leh pa thu zah loh a ni. A dawleh chuan nu leh pa mawhphurhna, fate fate zingah tih bik nei suh. Thalaite tan pawh pawimawh. Nu leh pa fing apiangin an fate an en rual thiam a. Thulak bikna, duhsak bik nei nu leh pa hian chhungkua an ti dam kim thei lo a ni. Fanu mal, fapa mal nei avanga tih bik pawi tak a ni. Chutiang mi chuan khawnge i duat chhaw chauh teh ang tih a ni. Fapa mal an nei a, pa tam tak, chhungkaw tam tak ka hmu hnem tawh lutuk. An fapa mal nei chu ni an duat chhaw vek. Bawiha chu chu va ti teh, nu zawkin, Mami va kal rawh se! Ti zel a, an thukru zel a, an thukru zel a. An zavaiin fa ila nei dawn, chheh chhaw vek lo. Chhehchhawl nun hi a hlawhtling ber. Thuk thu ruk nun hi a hlawhtling ngai lo reng reng. Chhehchhawl hriat channa ber chu u te nu tena thil an lei sual a va thleng leh tu kha kha khan chhehchhawl chu ruah a rawn sur phut a, tlan rawh tih ngai lo a, thawmhnaw sen tura tlan hmasa ber hi chhehchhawl an ni. An nun a hlawh tling lutuk. Chhehchhawl life hi ka ngaihsan a ni a, chhehchhawl ho hi chhungkaw tin ngaihtuah rawh. An chhungkua an chhehchhawl hi sual tak i hre ngai lo. An thu ruk tu tu ho hi lawm sual duh chu an bawk sual vek. Chuvangin nu leh pa tam tak chuan kan fate kan enkawl rual khai lo va. Sitting room a auh mai thei a awm ho hi chhehchhawl chu an ni a, chung ho chu an nun a hlawhtling a ni. Chutiang tur chuan kan fate hi panga pawh ni rawh se, pali, pathum, paruk pawh ni rawh se, an vaiin an chhehchhawl vek thei. Chhehchhawl vek mai tur a ni. Sawi tur atan a dawt leh ah chuan nu leh pa kan inhmangaih tur a ni. Nu leh pa inhmangaih lo chhungkua ah chhungkaw khi leh chhungkaw boruak chhia a lo chhuak nasa. Tunlai khawvel ah phei chuan mak hi ka ti khawp a, hei counselling center ah eng emaw chen lo awm ve ta chu vawiin thlengin counselling ah hian min rawn um zui a, a nupa buai hi kan ka hmachhawn ve nual thin a, tunlai nu tam tak hi chu mak pawh ka ti ve thin a ni. Enge beisei ang aw ka ti hian an han selfie a nu ni tawp si te hi thlalak tha te tia thlalak ah hian hmui an han ti pawrh a tihian an han tia nu ni tawp si. Chutah Photoshop ah an han lut a, an nalh a nalh thei ang berin an han ti inchei siam vel a, chu chu an han post ta thin a nia Facebook ah te Insta ah te. Mipa tleirawl te te kha chhe lo ve, khal ve, nice top, beautiful khatiang khan rawn Lawm ve em em. Thank you thank you comment kha khan beisei a chutah an in um fal deuh an in um fal a tikhan an tir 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 tawp a uire na sual a tam tak chu an tlu ka hria ka sawi a ni. Mangan thlak a. Kan nupui kan pasal te hmangaih tam hi kan zirtir a, kan inzirtir thar leh ngai. A hmangaih tam theih. Tulai nupa nuna mangan thlak leh vei awm chu in haw chuang lo, in hmangaih hlut hlut chuang lem lo. In nei ve naw naw. Kan tam lutuk hi. In hmangaih chuang hran a, in hmangaih hmun hmun chuang hran lo a, in haw em em chuang hran lo, nupa anga awm ve naw naw kan tam a ni. Hei hi tha ka ti lo. In hmangaih tam hi a tha ka ti. Tunah hian ruat deuh i nei. I neih chuan tih dan ka hria. I huat em em tan hian Entirna, Hminga i lo haw em em ta. I tawngtaina hi Lalpa, Hminga hi ka haw hle mai a, a tih ngaihna pawh ka hre lo a, ka haw ngawih ngawih a ni. Khawngaih takin amah ka huatna hi min lak pian sak la, Hminga hi khawngaih takin tanpui la, ani pawh awmpui ang che. Tiin Hminga tan hian han tawngtai teh. Vawi nga i tawngtai a tih tak zet a i tawngtai chuan Hminga hi i huat ka ring tawh lo. Hminga hi i haw tawh ngai lo ang. Uluk taka mi vawi nga an tana kan tawngtai hian kan huat nga reh tlat. Ani leh i nupui pasal tan hian Han tawngtai teh. I huat pawh ni lo, i hmangaih sa tana hmangaih tam leh zual tur hian i tawngtai teh em? Tuna kan intawngtai pui dan hi chu a normal lutuk a, a pa pawh office ah kal dawn a, hna thawk dawn a, tawng vengin awmpui ang che. A nu pawh chutiang chuan chuan ti dawn a, vengin awmpui ang che. Kha kha chu normal a ni. Aw Lalpa, Lalthanglian hi ka nupui hi tam zawk a hmangaih thei turin min tanpui ang che. Nasa leh zual a hmangaih thei turin min tanpui ang che Lalpa, tiin direct deuhin an dil vek. Pathianin hmangaihna tam zawk a pek loh tak tak che. Mi maiin an hmelma meuh pawh an tawngtai sak a, an hmangaih theih chuan hmangaih zauah tawngtai phei chu Hmangaih sa tawngtai phei chu a hman nasa leh zual tawh em? Zainah hian kan nupui fan ka fanau, kan fate, kan nu leh pate, kan pasal te tan hian hming hmelin hmangaih tam zual turin i tawngtai chhung te a thawk tha lutuk. Ka hre tawh lo, a work tunlai tawng takin awmzia nei a zawng chhan ta. Chuvangin chutiang chuan ti chhin teh. Tin nupa hi Kan inhrethiam lo khawp mai a. Hmeichhia leh mipa hi kan inang lo hrim hrim. Ka inan loh dan chu kan sawi thin a nge. Hmeichhe rilru chu pindan hrang hrang lian vak lo hi a awm a, tian a in pindan thliah thliah. Mahse, ropuina em em chu chung pindan zawng zawng chu A rualin hna an thawk muah muah vek te hi mak ka ti ni. Nu hi nau awm chungin ei rawng a bawl thei. Chumi chung chuan inleng a kawm thei. Chumi chung chuan TV a bih a en zauh zauh thei. Chumi chung chuan a a a hmanraw man balsa kha a tleng hman vek. Chumi chung chuan siam leh tur a ngaihtuah a, chumi chung chuan nau vak lian tur hi va dawm hman hram zel a, chumi chung chuan a hmun bar te kha an hawl leh rih a, chumi chung chuan vantlang thupuan hi a ngaithla hman a, chumi chung chuan a a tam lutuk. A thluak a pindan tin kha a active a thawk muah muah vang khan engkim kha nu rilruah chuan a leng a ni. Chu chu an danglam em em a. Mipa erawh chu pa ber ngaihtuah muk deuh a chhungtir i sawi kham a. Enge i ngaihtuah? Va ti teh. Engmah a ti. Engmah ngaihtuah lo. Mipa rilru chu pindan lian pui pui tlem te a awm a, a laiah hian lian deuh pindan a awm a, chumi chu a ruak. Chu room a luh chu mipa hian kan thlahlel em em mai ni. Kha room a kan luh tawh chuan ngaihtuah muk tlem tlem engmah ngaihtuah lovin kan awm thung. Khami room a luh kha mipa hian an chak em em a. Chuvang chuan alawm thil lei tur nena i bazar tir pawn a rawn theih ngil tho a, kawng a kal lai ten room ruak ah a lut a nih kha. Mipa rilru leh hmeichhe rilru in an thei. Marawh chu chu room a lian thung a mipa rilru a room hi chumi chhunga politics leh kohhran lam sakhaw lam thil a zuk in lua zuk in concentrate tawh chuan a chak em em mai a, thil tak tak han ngaihtuah nan hian a powerful ve thung a ni. Hmeichhia erawh chu. A room tin kha a active em em mai a, lian bik awm chuang lo khan thil han concentrate tur khan a sang bik a awm thei lo bak khan a an han committee tak tak te pawh hi thu chung te hian an chhiar nuai nuai thung a, a chhan chu kha room kha a te a te bawk si a active a ni. Mipa leh hmeichhia kan inhriat thiam lohna tam ber pakhat chu sap hovin a displacement an tih hi a ni a, displacement hi nasa lutuk a. Pa ber hi nu buai em em lai ngai lim panga velin a chher chhuan lai, vawk chaw pek ngai, nau tihfai ngai, ei lawng bawl ngai, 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 ngai panga vel nu ina a delh run lai hian sitting room ah hian han mu duai mai tawh. Tah chuan In fa upa ber kha Lalrengmawia ni ta se. Nu kha a rawn hre thawt ang a, Lalrengmawi! a rawn ti a. Tah khan Lalrengmawia kha a vin reng reng lo. A vin chu nang sitting room a mu duai kha a awm zia chu. A rawn beih che chuan i ti i bei let dawn si a, a hlau ve deuh bawk si che a. Tichuan a thinrim lutuk kha a transfer ta, a ngam tawk lal reng mawiah khan a tuan a ni kha. Chu chu sa pawhin a displacement. Nu an vin, chhan leh vang nu bang nei lova an vin that that tawh chuan an buai thin a. Enge ka lo tih ve dawn han ti tawp mai la a fel duak a ni mai. Chuvangin chhungkua inhriat thiamna kan inngirna lo nghawng zawng a te nawi thei a tam tak a. Slipper khing hmuh lo vanga inthen fawk a hre Slipper khing a hmu lo a, tah chuan a zawng a zawng a, a hmu thei bawk si lo a, mau pawh la la a, thutthleng hnuai leh thilrem lian sei chin hnuai khatin an hawng tawp mai a, slipper lo chhuak loin bawlhhlawh hnuai rawn chhuak nuai mai. Hmun te hi inhliam ve ngai reng reng lo maw ni an ti tlat a. Nu khan an zawnpui a hmu lo va, kan in enkawl tu a hmu lo ang mai pa in an ti hluk a. Enge i koh kan buai em em a, nang in min pui ngai bawk si lo a, min pui ve thin na heng tih chu kan ti fai ve ang chu an ti a. Pa khan ha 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 i nu te nai awm lai pawh chuan tawh pawh khan i fai e in ti in leh lo in rawn fai em em ka hre lo ve khan ti khan ta hmeichhia khan e ti kha i nu leh pa te in pawh saw en ta che khan ti nu leh pa te hmang an in khawh tawh hi chuan thil hi a sual a fel tak tak thei tawh lo tah chuan chhuak rawh. A bul chu slipper khing. Thil hi a te atang hian a lian a lo chhuak a, nupa kan inhmangaihna te pawh hi kan tih len A hmangaihna kan tih len thiam a ngai a, inhriat thiamna nen nu a buai hle chuan a vin that that tawh chuan enge ka lo tihpui dawn che han ti ila minute hnih hnuah a zai al al mai a. Buai buai hi an hria ni lo, puitu nei lo hi an duh lo a ni zawk. Entirna. Mipa rilru leh hmeichhe rilru danglamna chu kan then hmeichhia kan innu khan kan thenawm pa han sual dan em em hi chu a tui hawk kan thenawm kan kan compound a rawn luan luh tir a hnumhnawh hnawk ni se kan huan ah hian an rawn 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 lut a ti tan tan se pa ber hi chuan a solution hi kan zawng sual chiah. Va kal a, hei hnawk hi rawn bawm tawh suh u, tihrawl rawn bawm pawh hi ti dik lo va tih mai hi kan duh. In ramah va luan luh tir lo ula, bawlhhlawh pawh hi rawn paih thla tawh lo ula tih mai hi kan tum thin. Kha kha hmeichhe duh zawng a ni lo reng reng. Hmeichhe duh zawng chu maw ni ngawt mai, an sual tak tak a ni tih pui hi ni mai. Kha kha an duh ber. Khata eng a ti nge kan lo kan rama tuihawng lo kawr in rawn luah luh tir in rawn siam tia thenawmpa nena inhauh chiam kha kan kan nupui te hian an duh zawk a ni a. An lungawi lohna, an hlimna, an lawmna va share ve, va sawipui ve hi hmeichhia chuan an hmu a, chu chu mipa in kan peih lo mai thin zawk a ni. Chuvangin nupa tam tak kan inpawm ngei lohna te hi chu thil dang a ni lo ve. Kan inhriatthiam tawk loh vang a ni a. Chu inhriatthiam lohna chuan nupa karah thi a siam a, he lai pathlawi khan, he lai tlangval khan a lo care ve duau tawh sia, a hrawn vang miah lo, a hrawn loh vang khan. Chuvang chuan a care tu, a ngaihsak tu lamah khan nu hmeichhe tam tak chu an kal leh mai thin a ni. Chuvang kan nupuite hi i duat ang u kan tih hian i titipui ang u, i ngaihsak ang u, an buai te hian an buainak khan chu tel ve ang u. A tawp berah chuan Pathian nena chhungkaw inzawm tir tih a ni. Pathian nena inzawm lo chhungkua hi a tlo thei lo reng reng a ni tawp mai. Pathian ṭihtute chhungkua hi a nghet ber a, chhungkua hian enge kan buaipui, enge kan ngaihlut ber tih erawh chu keimahni zaiah hian i inzawt ang u. Pathian thu kan chhiar tak a ngaihnawm ka ti em em chu Cleopa te ṭhian dun kha an kal dun a, an tih ti a ni. Ka rindan an sawi nia ka rin chu Cleopa ṭhianpa khan Messia kan beisei ve em em a, kan inngah teh teh reng nen Kraws ah min khen bet leh sak leh daih si a, ti a. Cleopa khan, Aw, mitin, mithum nia ka tho ang a tih kha a ṭhianpa, Tho leh mi! A tho leh lo tih hria a ni tih an inhnial vel lai tak khan Isua khan a rawn join a ni. Kal pain sawi dun kha eng thu nge a rawn ti ta. A ngaihnawm hi ka ti a. Hringnun zin kawng kan zawh a, vanin panin kan zin a, kan chatuan hmun panin kan zin a. He zinkawng kan zawh lai hian kal pah a kan buaipui, kan sawi, kan ngaihtuah, kan ngaihhlut hi eng thu nge tih hi ngaihtuah tlak niin ka hria. Mi tam tak chuan he khawvela kan kal chhung hian, kan zin chhung hian ngaihhlut lo tur zawk kan ngai duh a. Ngaih pawimawh lo tur a number two tur kan dah number one a kan thatpui hauh si lo. Chhungkua pawhin phak tawkah ka ti thin. Pathian ni tu kha ka sawi mai reng mai. Kha ka ta mai kha tal sawi ka tum a ni. Kan chhungkua hian ka fate room-ah hian lehkha zir lo kan ti a, nasa takin kan tum chu a tha zir ngei ngei chu. Mahse, in nuna in dam chhunga nangmahnia kan ngaih pawimawh ber chu Pathian inrinna, Pathian inṭihna hi a dawtah chuan in lehkha zir tih hi hrilh nawn fo ka duh. Hei hi a pawimawh. He khawvelah hian nu leh pa tam tak chu an lehkha zirah te hian thahnem kan. Nimahsela chatuan nun atan hian thahnem kan ngaih pawimawh lo tawk lo ni hian ka hre thin. An education atana kan insensona leh an education atana kan rilru kan pek tam ngaihtuah hian Lalpa lama an thanlenna tur leh rinna kawnga an puitirna tur atan hian ngaihtuahna hi kan seng tawk lo. Chu chu Bible chuan mi a a tih chu a ni. Chatuan hi nei deuh mai a nia. Tlangval pakhat in tih lum a tum a ka nen a rawn kal a, a rawn sem kual rih mai a ni. A intih hlum ta mai. Chuta ka sawi hmasak ber chu, Thianpa, chatuan hi rei deuh mai a nia. Khawnge ka ma thi lawk teh ang, kum 20 lek, kum 50 lek tin lo. Chatuan hi chu rei deuh tawh mai a nia, i rawn len leh tawh dawn lo. Rei lo te thi a ni lo. Chatuan atana let leh tawh lo tura thi a ni. Chatuan atana kan fate tana thahnem kan ngaihna tur chu an chatuan nun nei hi a ni hmasa ber tur a ni. A dawtah an education te thil dang dang hi chu kan ngai pawimawh ang. Lalpa! Nena an inlaichinna hi kan ngaih pawimawh a ngai a ni. Khawvelah hian chhungkaw tluchhia, tlachhia, ral vek hi an tam tawh lutuk. He Mizoram chhungkua pawh hian an tam tawh lutuk. Khawvel lama ke pen sau tak, thlarau lam ngaihthah leh si nu leh pa an tam vang a ni. Pathian tel lo hian chhungkua a tlo rei ngai lo. Lalpa hian a duh chu a thing thil vek a, an duh sawk mai. A duh chu a tum ding mai a, tu hnial theih a ni lo. I tan viau lam pawh a ni lo va, a pawimawh ber chu Lalpa i ṭihna leh i ngaih pawimawhna aṭangin a ni. Lalpa khan in chhungkua hi a duh chuan a thing thil the sin, a ti chhe vek a, a ti tlusawp the sin. Lalpa hian duh chuan a tum nung thei asin, a din chhuah tir thei chu asin. Chuvangin Lalpa tih hi a pawimawh ber a ni. Kawr hmeichhia ten chhung inkhawm leh buhfai thang thil pek hi Kristian chhungkaw teh nan an hmang a. Hei zauh hi Kristian chhungkua chu a ni e an ti bik lo. Lalpa biak na hun chhung inkhawm pawh nei duh lo leh Lalpa tana neih sut neih thil ui tlat hi Lalpa chhungkua a ni thei lo ang an ti mai ni zawk a ni. Chuvangin Zaina hian Kristian chhungkua, Lalpa lama inphal, Lalpa duh dan a nung, Lalpa tih chhungkua hi nei la khawvelah a tlo ber, khawvel atan pawh a tha ber. Kan chhungkaw chungah hian Lalpa lungawi rawh se. Kal pahin sawi tum kha eng thu nge ni? He khawvel kan zinkawng kan zawh lai hian enge i ngaihhlut ber? Sum leh pai nge ni a? In hmun lo ram nge ni a? Enge i ngaihhlut ber? Ka hre lo. Eng pawh ni rawh se, kal pa i sawi, i ngaihtuah, i ngaihhlut hi enge? Lalpa kan ngai lo tih chuan chu chu a pawimawh ber ang. Pathianin thuchah kan sawi te kan zat tan malsawm rawh se. Amen.